Indona ropui bung sawmpakuana thim kara eng phek number 341 chhunzawmna tur hmanlai ata tun thlengin kohhran siam thatna ropui zawng zawngah leh sakhaw hmasawn nana beih hona apiangah lei chunga Pathian hnathawh hian inanna nei zel. Pathianin mihring a duh dan hi a thuhmun fo va, tunlaia hmasawnna tura tanrualna ang tak hi hmanlaiah pawh a awm a, chuvangin tunlai mite hian hmanlai kohhrante chanchinah zir tur pawimawh kan nei. Pathianin a thlarau thianghlim hmangin leia rawngbawltu chhandamna hnathawh puang darh tura inzawmkhawm te a hruai thin tih aia zirtirna chiang zawk Bible-ah a awm lo. Mihringte hi Pathian kut a hriam hrei. A thatna leh zahngeina puitlin nana rawih an ni a, mitinin tih tur pual an nei vek a, eng pawh a tawk a fang chu pek an ni vek a, chu eng chu a mamawh dan ang zel a siam rem theih a ni. Pathianin hnathawh tura pek tih theih nan a tawk bawk a, mihring zingah eng ang pawhin Pathian duhsak ni mah se, tlanna ropui buatsaihna kimchang taka hre phak an la awm lo va. Ama hun lai bik atan Pathian thil tum kal hmang ngaihtuah dikna famkim nei phak an awm hek lo. Pathianin an tih tura pek hmangin thil enge a rawn tih puitlin dawn tih lah an hre famkim hek lo. Ama hminga an chanchin puan chhuah pawh a kip a kawi chuan an hrethiam vek lo a ni. Pathian chu i zawng chhuak zo em ni? Engkim ti theia chu i hmu kim thei em ni? Zawpa bung 11 chang sarih. Ka ngaihtuah te hi in ngaihtuah te a ni si lo va, i awm dan te chu ka awm dan a ni hek lo, Lalpan a ti. Van ki lei aia a sang zawk angin ka awm dan te hi in awm dan te aiin a sang zawk si a, ka ngaihtuah te pawh hi in ngaihtuah te aiin a sang zawk bawk a ni. Isaia bung 55 chang riat chang kua. Tun hma hma sang thil te chu hre reng rawh u. Kei hi Pathian ka ni a, a dang reng reng an awm si lo. Kei hi Pathian ka ni. Keimah ang reng reng an awm lo. Keiin a tawp tur chu a tir atang rengin ka sawi thin. Ka remruat chu a ding chhuak ang a, ka duh zawng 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 chu ka ti vek ang, ka ti a. Isaia bung 46 chang kua chang sawm. Zawlnei thlarau enna a bik a thuam pawhin thupuan an hnena kawltir awmzia tak kha an hre thin lo. Chung zirtirna thu awmzia chu Pathian miten an mamawh hun huna la puan chhuah tur an ni. Peteran chanchin tha zara chhandamna lo lang thu chu heti hian a ziak a, He chhandamna chanchin hi a ni zawlneiten an ngaihtuah a an zawn kha. Pathian khawngaihna inhnena pek tur an sawi lawk bawk a. Eng hunah nge lo thlen anga, engtiangin nge lo thlen ang tih hriat an tum a. Chumi thu chu Krista thlarau anmahni a awm chuan a kawhhmuh a. Krista tuar tur leh a hnua ropuina awm tur a hrilh lawk bawk a. An thil zawn leh ngaihtuah chu an hun lai atan ni lovin kan hun lai atan a ni zawk. Petera lehkhathawn pakhatna bung khat chang sawm atanga 12 leh lin thar. Zawlneite hnenah pawh a thu hriattir hrethiam vek tura hriatna pek an ni lova, hriatthiamna Pathianin a lantir phal zawng zawng chu taima takin hmuh an tum a. An ngaihtuah a, taima takin an zawng a. Krista thlarau anmahnia awmin a kawh hmuh chu eng hunah nge, eng angin nge a lo thlen ang tih an zawng a. Heng hrilhlawkna rawngbawltute hnena pek hi Kristian hun lai atan pek a ni a, Pathian mite tan zir tur tha tak a ni. A puanna mite tan ni lovin kan hun lai atan a ni. Chhuan tam tak la piang lote tana hrilhlawkna an hnena pek chu an ngaihtuah a, an zawng a. Heng Pathian mi thianghlimte hi ngaihtuah teh u. An thahnem ngaihzia leh an hnua Pathian duhsak hnam ten van thil pek an sawisak dan hi a va dang em. Hrilhlawkna te hi hriatthiam theih a ni lo titu, nawmsak ngaihnatute leh khawvel hmangaihtute tan zilhna a va ni tak em. Mihring rilru tawi te hi Pathian finna tawp nei lo thuchhuak hrefiah turin a tawk lo va, a thil tum a tih puitlin dan hrefiah tur pawhin a tawk hek lo. Mahsela Pathian thuchah te an hriatfiah lohna chhan chu dik lohna emaw, inthlahdah vang emaw a ni fo. Mihring rilru hi Pathian rawngbawltute rilru ngei pawh mihringte ngaihdan leh mihring zirtirna dik lo hruai bovin a awm fo va. Chuvangin Pathian thu a thil ropui tak taka han puan te hi an hre riai ruai chauh thin. Isua an zinga awm lai ngei pawh khan zirtirte pawh hei ang chauh hi an ni. Mesia chu khawvel lal anga a awm a, khawvel lal anga khawvel pum a rorel a, Israel te ti ropuitu tura mite rin angin an ring tlat a. A tuar tur leh a thih tur thu a sawi te chu a ngaihna reng an hre lo va. Isua ngeiin a tir chhuak a, hun chu a lo thleng ta a. Pathian ram pawh a lo hnai ta. Sim ula chanchin tha hi ring rawh u tih thu puang turin thu a pe a, Marka bungkhat chang 15. He thuchah hi Daniela bungkua thu chhunzawmna a ni a. Chawlhkar 64 chu Lal Mesia huap tur a ni tih Vantirhkovin a sawi a. Beiseina lian tak leh nghakhlelh em emin Mesia'n Jerusalem atanga khawvel pum ro a rel hun tur an thlir a. Isua'n sawi rawh u a tih chu an sawi mai a, a awmzia erawh an hre lo va. Daniela bungkua chang 25 thu hman ni mah se, a chang dawt leh thu Mesia tih boral thu kha an hre lo va. An pian tir atang rengin an ram chu khawvel ram ropui a la nih tur hlir an suang tawh a. Hei hian an hriatthiamna mit a ti del a, Isua thusawi leh hrilh lawkna thu an hrethiam lo va. Zahngaihna chang tura Juda hnamte sawma an tih tur an tih lai chuan leh an Lalpa chu Davida lal thutthleng luah mai tura an rin lai chuan misual a ni tiin an mansak ta mai a, an vua a, an nuihzat a, thiam loh an chantir a. Kalvari Cross-ah an kheng bet ta a. An Lalpa thlana mut lai te khan Zirtirte thinlung chu a nain a va beidawng awm em? Isua chu hrilh lawkna hrilh ang tak hunah leh an sawi dan ang chiahin a lo kal a. Pathian lehkhabu sawi ang takin a rawngbâwl hna tih famkimin a awm a, chhandamna thu a tlang au pui a, a thute chu thil tih theihna nen a ni. A thu ngaithlatute thinlung chuan van lam thil a ni tih an hria. Pathian thu leh Pathian thlarauin a fate rawngbawlna chu Pathian thu a ni tih an lantir. Zirtirte khan an Lalpa chu an la hmangaih em em reng a, mahse an rilru chu a buai hle a. An rilru mang an avangin Isua'n a tuar tur leh a thih tur thu a sawi kha an hre chhuak thei lo va. Nazareth Isua hi Messiah a nih takzet chuan hetiang a mang ang leh beidawngin an awm dawn em ni? A thih leh a thawh leh inkar Sabbath khawhar thlak taka thlana mut laia zirtirte rilru tinna bertu chu hei hi a ni. Zan lungngaihthlak thim chuan zirtirte tan tuam mah se, tlan bosanin an awm lo. Zawlnei chuan, Thima ka thut pawhin Lalpa chu ka tan eng a ni ang. Engah mi hruai chhuak anga, tin a felna chu ka hmu ang. Mika bung sarih chang riat chang kua. Thim pawhin i lakah chuan engmah a hliah lo va, zan hi chhun angin a eng zawk a ni. I tan chuan thim leh eng hi thuhmun reng a ni. Psalm number 139 chang 12. Mi dik tan chuan thimah chuan eng a lo chhuak thin a, Psalm number 112 chang li. Mitdel te chu an hriat ngai loh kawngah ka rawn hruai ang a, an hriat ngai lohna kalkawngah te chuan ka hruai ang. An hmaah chuan thim chu engah ka siam ang a, kawng kawi lai te chu ka ti ngil bawk ang. Chung thil chu ka ti ang a, anni pawh ka thlahthlam lo vang. Isaia bung 42 chang 60. Lalpa hminga zirtirte thusawi chu a dik famkim hle a, thil lo thleng tur an sawi te pawh a lo thleng a, hun chu a thleng ta. Pathian ram a hnai ta tih chu an thutlang aupui chu a ni a. Hun tawp, Daniel-a bungkua a chawlhkar 69 tawp hriak thih a awm thleng a huap kha a lo thlen chuan Johanan Jordan luia Baptist zawhah thlarau hriak thihna a chang a, Pathian ram a hnai ta tia an tlang aupui chu Isua thihna ah tih ngheh a ni ta a. He ram hi an rin dan anga khawvel ram a ni lo. Ram leh rorelna van pumpui hnuaia ramte ropuina chungnung bera mi thianghlimte hnena pek tur ram hlun awp ram zawng zawngin a rawng an bawl tur ram lo la awm tur pawh kha a ni lo va, Daniela bung sarih chang 27. Bible-ah Pathian ram tih hian Pathian khawngaihna ram leh a ropuina ram a huap a. Khawngaihna ram chu Hebrai hnena lehkha thawnah a lo lang a. Isua chu kan chak lohna te min hriatpui phak tia a sawi hnu khan heti hian a ti a, Zahngaihna kan hmuh theihna tur leh puih kan ngaih huna tanpuina khawngaihna kan hmuh theihna turin khawngaihna lal thut phah chu huai takin i nei ang u. Hebrai bungli chang 15 16. Khawngaihna lal thut phah chuan khawngaihna ram a entir a, lal thutthleng a awm chuan lal ram pawh a awm tih a entir a. Isua'n tehkhin thu a sawi tam takah vanram a hmang a, hei hian mihring thinlunga Pathian khawngaihna hnathawh a entir. Ropuina lalṭhutthleng chuan ropuina ram a entir a, he ram hi Isua'n hetiang hian a sawi a, Mihring fapa hi chu a vantirhkoh zawng zawng nen a ropuina inthuama a lo kal hunah chuan a ropuina ṭhutpha a thu ang a, a hmaah chuan hnam tin an inkhawm ang a, Mathaia bung 25 chang 31 32. He ram hi nakin lam thil a ni a, a lo kal leh hma chu din a ni lo vang. Khawngaihna ram chu mihring tluk ve leh a din nghal a ni a, mihring tlu chhe tawh te tlan chhuahna pawh rel nghal a ni a, chutih lai chuan la tih tur leh Pathian thutiam chauh a la ni a, rinna vangin mihring te chu chu ram khua leh tui an ni thei a. Mahse, Isua thih hma chuan tih ngheh a la ni lo. Leia a hnathawh chu rawn tan tawh mah se, mihringte luhlulna leh pawisak lohna avangin Kalvaria inhlanna kha a thulh thei a. Gethsemane huana lungngaihna no chu a chelh hram hram a, a thlan thisen anga far chu hru faiin, mi sualte chu an sual chunga boral turin a kalsan mai thei a. Hei hi lo ti ta sela, mi sualte tlanna reng a awm lovang. Mahse Isua'n a nunna pe ta a, a thawk hnuhnung berah a kin ta a ti a. Chu veleh tlanna ruahmanna chu a famkim ta. Eden huana misual pahnihte hnena chhandamna thutiam chu tihngheh a ni ta. Khawngaihna ram Pathian thutiam chauh a awm kha dinhngheh a ni ta a ni. Chutichuan Isua thihna zirtirten an thil beisei zawng zawng boralna an ngeih kha kumkhua an beisei atan tih famkimna a lo ni ta zawk a. An beidawnna a nasa hle a, mahse an rinna dik tih fiahna lianpui a lo ni zawk. Beidawnna leh lungchhiatna thil kha Adama thlahte zawng zawng tana beiseina kawng hawngtu a lo ni a, kumkhua tana Pathian fate hlimna leh nunthar neihna hnar a lo ni ta zawk a ni. Zahngaihna tawp nei lo thil tih tur tak chu a lo thleng hnai ta. Zirtirte beidawnna avang te pawh kha a ni. Pathian khawngaihna leh Isua zirtirna chuan an thinlung a hneh a, sawtiang rengin tuman thu an sawi lo tih khawpin thu a sawi si a. Mahse, Isua'n hmangaihna rangkachak thianghlim chu an chapona leh mahni hmasialna thir chhiahin a chawhpawlh a. Kalhlen kut chawkilna pindanah an Lalpa Gethsemane hlim hnuaia a awm tan tawh lai pawhin vanramah tu nge lian ber ang tiin an la inhnial buai a, Luka bung 22 chang 24. An ngaihtuahna te chuan Lalthutthleng leh Lallukhum leh ropuina chauh a hmu a, mahse an hma lawkah mualphona leh Huana lungngaihna rorelna pindan leh Kalvari Cross a awm si a. An thinlung chapona leh khawvel ropuina hmangaihna chuan chutih lai chuan rinna dik lovah a phuar bet tlat a. Isua'n a ram awm dan tak leh a lungngaihna leh a thih thu a sawi te kha an ngai ṭhelh a. He dik lohna hian harsatna khirh tak a thlen a, mahse he harsatna hi an dik lohna te tih dik nan an mamawh a ni. Zirtirte chuan an thuchah puan darhte awmzia hre sualin an beisei angin thil lo awm ta lo mah se, Pathianin sawi tur thu a pek chu an sawi a. Chuvangin Lalpa chuan an rinna lawmman pein an thuawihna te a chawi mawi ang. Mithi zinga ta tho leh an Lalpa chanchin tha ropui hnam tin hnena puan darhna hna chu an hnena kawltir a ni. He hna an thawh thatna tura inbuatsaih lawk nan Heng thil harsa an tawh hi phal a ni a. Mithi zinga ta thawh leh hnu khan Isua chu a zirtirte hnenah Emau kawngah a inlar a. Mosia leh zawlneite zawng zawng lehkha a tan a. Pathian lehkha zawng zawnga ama chanchin ziak apiang chu anmahni a hrilhfiah zel a, Luka bung 24 chang 27. Zirtirte thin a thawng a, rinna an nei tan a. An hnena Isua inpuan hma pawhin Beiseina nunga hrinin an awm leh ta a. A tum ber chu hrilhlawkna thu thlawn ngai lote rinngeh tir leh an hriatthiamna te tihfiah leh zual hi a ni. Thudik chuan an rilruah thuk takin zung kai sela duh a, a man a sawi vang mai ni lovin thuthlung hlui hrilhlawkna te leh chhinchhiahna te leh danin a entir lawk hnial rual lova lo lang te vang tak pawhin hrilh a la duh cheuh va. Isua hnungzuitute tan rinna fel tak neih a mamawh a ni. Hei hian mahni tan chauh ni lovin Isua Krista hriatna khawvela puang darh turin a mamawh a ni. He hriatna bul tan nan hian Isua'n a zirtirte chu Mosia leh zawlneite zawng zawng a kawhhmuh a. Thuthlung hlui pawimawhzia entir nan mithi zinga ta tho leh Krista'n a sawi chu hei hi a ni. An Lalpa hmel duhawm tak zirtir ten an han en leh chuan an rilru a dang ta em em a, Luka bung 24 chang 32. Tunah chuan Mosia leh Zawlnei ten an ziaka kha an hmu fiah ta tak tak a. An rinhlelhna te, an lungngaihna te leh an beidawnna te chu hriatfiahna chiang tak leh rinna nghet takin a han thlak ta a. A vanlawn hnua temple a awm reng a, Pathian an fak reng chu mak a ti a. Mipuite chuan Isua zahthlak taka thihzia kha an hria a. Zirtirte hmelah lungngaihna te, buaina te leh tlawmna te hmuh an tum a, mahse lawmna leh hnehna hmel an hmu ta zawk a. Zirtirte chuan an hma hnathawh tur awm an thawhna tura inbuatsaihna thu an hmu a ni. An tuar thei ang tawk harsatna tawp an tuar a, mihringte hmuha thil zawng zawng a boral vek emaw tih hnu pawha Pathian thu chu hlena a awm leh zia te pawh an hmu a. Tun chinah chuan engin nge an rinna ti thlabar thei tawh ang a, an hmangaihna chu engin nge ti kiam thei ang? An lungngaihzual lai ber pawhin fuihna nasa tak leh nunna thir chak ai rinawm leh nghet chu an nei a, Hebrai bungruk chang 18 19. Pathian finzia leh chakzia hriatpuitute an ni a, Krista hmangaihna ta chu thihna in emaw, nunna in emaw, vantirhkohte emaw, lalna emaw, thil tihtheihna emaw, thil awmsa emaw, thil lo la awm tur emaw, sanna emaw, thukna emaw, thil siam dang reng reng pawhin kan Lalpa Isua awm Pathian hmangaihna ta chu a then lovang tih dik takin an hria a. Chung zawng zawngah chuan anmahni hmangaihtu avangin ropui taka hnehtu an ni a, Rom bungriat chang 37, 38, 39. Lalpa thu erawh chu chatuanin a awm reng a ni, Petera lehkhathawn pakhatna bungkhat chang 25. Tuin nge thiam loh chantir ang? Thi a kha Krista Isua chu a ni si a. A ni, tho leh ta zawk a, Pathian ding lama awm a min sawisaktu bawk a kha a ni, Rom bungriat chang 34. Lalpa chuan, Ka mite chu an mualpho reng reng lo vang, a ti a, Joela bung hnih chang 26. Ṭahna hi riak turin tlai lamah a lo lut thei a, zingah erawh chuan hlimna a lo thleng ṭhin. Psalm number 30 chang nga. Isua thawh leh nia zirtirten an hmuh khan a thusawi te chuan an thinlung a chhun a, a lu a kut leh a ke hliam te an enkawl khan vana a lawn hmaa Bethany thlenga a hruai a, a kut phara mal a sawm a, Khawvel ram tinah kal ula chanchin tha chu hril rawh u, Ngaite u in hnenah kumkhua in ka awm ang tia a tirh khan Marka bung 60 chang 15, Mathaia bung 28 chang 20. Pentikos nia thlamuantu tiam an chunga lo thlen a, chung lam atanga thil tih theihna pek an ni a, ringtute thinlungah an Lalpa vana lawn ta awmpuina ngei an hriat a, an kawngte chu an Lalpa kawng anga inpumpekna kawng leh Martar channa kawng a ni ve ta tih an hriat khan a khawngaihna chanchin tha rawngbawlna leh felna lal lukhum a lo kal leh huna an hmuh tur chu tun hma an beisei thin lei lal thut thlengin an thleng duang em? Kan dil leh kan ngaihtuah aia nasa zawka pe theia chuan a tuarna anga tuar vein a hlimna ropuina lama mi tam tak hruaia hlimna lawmna sawi hleih theih loh leh chatuan ropuina neih ve a phal a. Chu chu a ni Paula'n tunlaia kan tuarna te hi nakina ropuina kan chunga tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat lo a tih chu. Isua lo kal hmasak khan zirtirte chuan Pathian ram chanchin tha chu an puang a, chumi an pui chu a lo kal lehna thu sawitute hi an ni. Zirtirte chu thu sawiin an vak vel a, A hun a thleng ta, Pathian ram a hnai e tia an tlang aupui angin Miller-a leh a thiante chuan Pathian lehkhabua lo lang hrilh lawkna hun sei ber leh hnuhnung ber tawpna a hnai e, rorelna ni pawh a hnai, chatuan ram chu a lo thleng dawn e tiin an puang darh a. Zirtirten hun thu an sawi chu Daniel-a bungkua a mi hapta 70 rinchhanin a ni a. Miller-a leh a thiante thusawi chu Daniel-a bungriat chang 14 a ni 2300 tawp thu a ni a, hei hian hapta 70 pawh a huap a. A thusawi ve ve chu hrilh lawkna hun pumpui chhunga a bung hrang hrang lo thlen famkim thu a ni. Zirtir hmasa te ang bawkin Miller-a leh a thiante hian an thuhrilh pawimawh zia an hre phak lo. Kohhran rin dan dik lova rei tak awm te vangin. Hrilhlawkna pawimawh lai dik takin an hre thei lo va. Chuvangin Pathianin khawvel hnena puan tura a thuchah chu a sawi mai na a, a awmzia hriat dik lohna avanga beidawnna an nei. Daniel-a bungriat chang 14 a ni 23 thlengin tah chuan hmun thianghlim chu thenfai a ni ang tih hrilhfiah nan a hma kan sawi tawh angin Miller-a chuan mi tam takte rin dan hmun thianghlim chu lei hi a ni tih chu a pawm ve a. Chuvangin hmun thianghlim thenfai tih awmzia chu Isua lo kal a meia lei rawn tihfai thu a niin a ring a. Ni 23 tawp hun chu chiang taka bithliah a nih avangin hei hi Isua lo kal lehna a ni tur a ni a ti a. A dik lohna chu vantlang rin dan anga hmun thianghlim hriat sual thu vang a ni. An rawngbâwl dan Krista inhlanna leh puithiamna entir lawkna ah chuan Biakbuk thenfai chu puithiamte kum khat chhunga an rawngbâwlna hnuhnung ber a ni a, tlanna hnathawh tihtawpna Israelte zinga ta sual dah bona a ni a. Vana kan puithiam lal berin a mite sualna van lehkhabua chhinchhiah te a thai bona hnathawh hnuhnung entirna a ni a. He rawngbawlna hian mite hnathawh enfiahna rorelna chu a huap a, chhum chunga ropui taka Isua lo kal hma chiah a mi a ni a. A lo kal chuan mitin chan tur chu rel fel vek a ni tawh a. Isua'n mitin an thil tih ang zela pek turin ka lawmman ka hnenah a awm a, a ti a, Thupuan bung 22 chang 12. Isua lo kal hma chiah a rorelna hnathawh vantirhkoh pakhatna thuchah Thupuan bung 14 chang 7 a mi a rorel hun chu a lo thlen tak avangin Pathian chu hlau ula a tih kha a ni. He thuchah ah puangtute hian thudik chu a hun dikah an puang a ni. Zirtirte chuan Daniel-a bungkua rinchhanin a hun a thleng ta, Pathian ram a hnai ta tiin an puang a. Mahse chumi thuah bawk chuan Messiah thih thu a chuang tih an hre lo va. Chuang bawk chuan Miller-a leh a thiante chuan Daniel-a bungriat chang 14 leh thupuan bung 14 chang 7 rinchhanin thuchah chu an puang a. Mahse thupuan 14 ah hian thuchah dang Isua lo kal leh hma puan tur a awm tih an hmaih ṭhelh a, hapta 70 hnua ram lo awm tur zirtirten an ngai sual angin Adventist ho pawhin ni 23 tawp huna thil awm tur an ngai sual bawk a, thudik laka mit tideltu rindan dik lo an vawn ve ve vang a ni. An pahnih hian Pathianin thuchah puang tura duh an puan avangin Pathian duhzawng an ti a. An pahnihin thuchah an ngaih dik loh avangin beidawnna an tawk ve ve bawk a ni. Rorelna chu a nih ang anga puan phalin Pathian chuan a thil tih tum chu a han puitlin a. Chumi ni ropui chu a hnai ta a. Chuvangin Pathianin mihring rilru suangtuah te tilang turin hun bik atan a mite a han fiah a ni. Thuchah chu Kohhran fiah nan leh tih thianghlim nan a tih a ni a. Khawvel nge an hmangaih a Krista leh van? Hemi tih lan nan a ruat a ni. Chhandamtu chu kan hmangaih e an ti a, tunah an hmangaih leh hmangaih lo chu fiah a ni ang. Khawvel thil hmangaihna leh duhamna kalsanin Isua lo kal chu an lawm thei dawn em? Thuchah chu an thlarau lam dinhmun an hriatfiah theih nan tih a ni. Zahngaihna vangin sima inngaitlawma Lalpa an zawn theih nan tih a ni. An beidawnna chu anmahni thuchah sawi awmzia an hriatthiam loh vang ni mah se, kumkhua atana tih bo a ni tawh ang. Pathian thuchah hmuai inngaite rilru fiahna a ni ang. An beidawnna vangin an hnathawh te an tlansanin Pathian thu an rinna te an peih mai em ni ang? Nge tawngtaina leh inngaitlawmin hrilhlawkna thu an hriatthiam loh lai hriatthiamna an zawng em ni ang? Nawmsip atana ti mai mai emaw? Bulbal awm lova pawng tih ve mai mai emaw? Hlauhthawn vang chauha ti engzat nge awm ang? Ring lo leh duhdah taka ti engzat nge awm? Mipui tam takin Lalpa lo kal lehna nghakhlelin an insawi a. Hmuhsitna leh deuna lo awm sela, fiahna leh beidawnna lo awm sela, rinna chu an hawisan angem? Pathianin an chunga thawh dan an hriatthiam rih lo mai avangin thudik Pathian thu infiah taka sawi chu an tlansan leh mai angem? Pathian thu leh Pathian thlarau ngei a ni tih rinna nghet neia thu zawmtute chakzia chu fiah neina tel ang ang. Bible hi amah leh amah inhrilhfiah tir lova mihringte ngaihdan leh hrilhfiah dan pawm mai a hlauhawmzia a zirtir ang. Rinna fate rilru buaina leh lungngaihna. An dik lohna avanga awm chuan insiam dikna an mamawh em em chu a thawh chhuah sak ang. Hrilhlawkna thu zir ngun lehzual turin a hruai ang. An rinna nghah chhan chu ngun lehzual a ngaihtuah turin a zirtir ang. Pathian lehkhabua innghat lo thil te chu midang zawng zawng ten ring mah se a pawm tur a ni lo. Hetiang ringtute hi chu zirtir hmasa te ang bawkin fiahna huna an awm laiin hriatthiam lohna thim in tuam mah se fiah taka hriattir an la ni ang. Lalpa thil ruahman ten hmuhfiah hun chuan an dik lohna vangin harsatna tawk mah se an tana a hmangaihna ruahman thil te chu an chungah a lo thleng famkim zel tih an hria ang. Khawngaih thei leh zah ngai thei a ni a, a thuthlung leh thu hriattir zawmtute tan a kawng te pawh zahngaihna leh thudik a ni tih an hria ang.